Le, zaninah beirual thupui kan zir dawn a, Kohhran hoten chuvangin enge sawrpui nan kan hman ve tur tih te kha lo ngaihtuah tlang ila chuan sawrpui ngei pawh tum tlang ila thain kan hria a, Kohhran hote a huho takin kan inhmukhawm thei tawh lo a, zainah hian a khawhar thlak ka ti a. Ngaihawm vek mai bawk si a, tunah kan khawl lam te tha phei si lang chuan inhmu tlang ial uar te hianin thil te han sawi ila duhthusam a ni a, marawh chu khawl te chhe thei dinhmunah kan ding a, tin engkim mai hi boruak te hian a zir lo thei bawk nen rokhawlhna te hi eng eng emaw hi a awm ve thei thin a, Engte pawh a tawk tura Pathian ruat ah ngai ila a tha ang e. Zainah Beirual thupui kan lo chhiar ang e. Thuthlung hluia thianghlimna thute tih a nia zainah kan thupui kha kan lo chhiar ang. Tin, Lalpan Mosia bia a, Israela thlahte hnenah sawi la, an hnenah, Mipa emaw, hmeichhia emaw pawhin eng emaw thutiam bik, Lalpa tana inpekna Nazareth mi, Nazareth thutiam a tiam lai chuan una uain leh zu a nghei tur a ni. Uain thur pawh, zu thur pawh a in tur a ni lo. Numbers bungruk chang khat atanga chang thum. Pathianin thuthlung hlui hun atang tawhin a mite chu thianghlim turin a duh a, rilru leh taksa thianghlimna hi a ngai pawimawh em em a ni. Taksa vawn thianghlimna chungchang te, mihring inthenawmna dan te, Pathian leh hmeithai te laka awm dan tur te chenin a lo sawi vek a ni. Kan rilru ber a thianghlim loh chuan kan pawn lam nun thlengin a nghawng thin. Mihringte sualna avangin hmasang atang khan zu te hi a lo awm tawh a, miten thil sual tih nan an lo hmang tawh thin a ni. Roreltute, Lalte, Zawlneite leh Puithiam te pawh heng mihring rilru tibuai thei rui thei thil lakah inthiarfihlim tur hian a ti a ni. Keini pawhin thurawn lak nan zu in mi chu kan duh kher awm lo ve. Mi rilru tha leh rinawm ruihthei thil laka inthiar fihlim te bulah chuan thurawn eng pawh lak a hrehawm lo. Pakhatna, Inthianghlim tur a ni. Kei Lalpa in Pathian hi ka thianghlim si a. Leviticus bung sawmpakua chang hnih. Lalpan Mosia bia a, Israela thlah mipui ho zawng zawng te chu Inti thianghlim turin a hrilh a, a chhan chu an nitin nun dana thil tha tam tak an zawm tur a hrilh rualin an tih lo tur thil tha lo tam tak a awm vang a ni. A hnam thlan Israel fate hi an sual avangin Leviticus buah hian hmun tam takah Sualte tana inthuaina thu kan hmu a, thiang leh thiang lo te, tih tur leh tih loh tur te, thuawi lo hremna te, Pathian hnena thil hlan thianghlim leh thil dang tam tak kan hmu a ni. Chuvangin Israel fate chu Lalpa an Lalpa a thianghlim anga an thianghlim a ngai a ni. Pahnihna, Ngaiteh I rai anga fapa i hring ang, chuti chuan uain leh zu reng reng in suh la, ei thiang lo thil reng reng pawh ei hauh suh ang che. Naupang chu chhul a awm lai atanga a thih thlengin Pathian tana Nazareth mi a ni dawn si a, roreltu te roreltu bung 13 chang sarih. He thu Samsona nu hnena Lalpa vantirhkohin a sawi a ni. Samsona chu Pathian tana inserh hrang tura tih a nih avang a nih angin a inserh hrang reng thei ta lo va, chuvangin a chungah chhiatna a lo thlen phah ta a ni. Keini pawh Lalpa serh hran te kan ni a, Pathian duhdana kan awm loh chuan Samsona ang hian mualphona leh chhiatna kan tawrh a ngai kan tawh a ngai dawn a ni. Samsona cho pawh ni lovin amah hringtu a nu ngei pawhin Lalpan ei thiang lo a tih reng reng pawh a ei tur a ni lo. Kan fate Pathian hnena hruai turin nu leh pa te pawhin mawhphurhna kan neih nasat zia. min zirtir a ni. Pathumna thufing chuan Wine hi nuihza bura mi siamtu a ni a, zupui hi insual bung bungna a ni. Chu mi chu mi buma awmte chu an fing lo a ni, a ti a. Pathian ringtute chu heng thlemna hian a bum theih loh tura kan awm a ngai a ni. Thuthlung lui hunah khan Pathianin zuruih a phal lo va, a chhan chu zuruihna hian chapona te, uanna te, Mi aia finga inngaihna te, engmah pawisak lohna te a thlen a ni. Tun hunah pawh hian zu leh ruihtheih thilin mihring a thawh mihringa a thawh dan a la pangai reng a, Pathian mite chuan kan ching ve tur a ni lo. Palina puithiam chuan Hung chhung nung zawk an luh chuan wine an in tur a ni lo. Ezekiel a bung 44 chang 21. Thuthlung hlui hunah khan puithiamte chu mite sual thawina hlantu an ni a, Pathian thianghlimna tawmpuitu an nih avangin mihring tibawlhhlawhtu wine lakah an inthiar fihlim a ngai a ni. Thuthlung thar hunah chuan Petera'n, Nangni zawng chi thlan, Lalpui, Lalpui thiam ho, hnam thianghlim, Pathian mite ngei in ni si a, Petera thenkhat bung hnih changkua a tih angin, ringtu zawng zawng te hi pui thiam nihna kan kovah a awm vek a ni. Chuvangin wine lakah kan inthiar fihlim a ngai, kan inthiar fihlim a ngai a ni. Pana. Mosia nena Pathianin thu sawm a pek chu Exodus bung 20 chang khat atanga chang 17, Deuteronomy bunga chang khat atanga 22 kan en chuan Pathianin Mosia hnenah Israel ten an zawm tur thupek sawm a pek te hi uluk taka kan zir chuan Israel faten Pathian thianghlimna an tawngpui theihna tura a kaihhruaina a ni tih kan hre thei awm e. Chungte chu, Keimah lo chu Pathian dang i nei tur a ni lo, milem siam chawp i be tur a ni lo, i Pathian hming i lam mai mai tur a ni lo, chawlhni Sabbath thianghlim taka serh tur, i nu leh pa chu chawi mawi rawh, tual i that tur a ni lo, i uire tur a ni lo, veng vengte chungah hretu tirah ṭan loh tur, vengte ta awh lo tur, i ru tur a ni lo. Mosia lehkhabu, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers te leh Deuteronomy ah te hian Pathianin sual tinreng lak atanga Israel fate an thianghlimna tur dan tam tak a pe a ni. Israel fate hian thuthlung thar hlimthla rawng an lo bawl a. Keini thuthlung thar ringtute hian Pathian thianghlimna kan tawmpui vena turin kawng min lo sial sak a ni. An hun laia Pathianin an zawm tur thuthlung a pek te atang hian mimal nuna Pathianin thianghlimna a ngaih pawimawh zia chiang takin kan hre thei a ni. Tih zawng kha a ni a, Zaina Beirual thupui kan zir ho. Tin, kan sawi ho tur hi chhiar ange. Thuthlung hluia thianghlimna kan sawi bak sawi belh tur kan hriat te sawi ho ni se a ti a. Thuthlung hluia thianghlimna tuna kan rawn chhiar takah khan zu zu hmun hlimna te a rawn sawi a. Tin, Habakuka ziakah chuan A thenawm hnena zu in tur petu chu a chung a pik e, a ti bawk a. Chuvangin zupui te, zupui lo te pawh kha thuthlung hlui hunah khan mi an ruih chuan an lo mualpho deuh nge nge thin, an lo mualpho nge nge thin a, an chapo a, mi lawm loh zawngin an lo awm nge nge thin a lo ni a, kha kha a pawi em em mai a. Chuan, tun hunah thuthlung thar fate kan nih hnu pawh hian zah min zahna zah lohna min siam sak tu a nih bakah mi pawisawina zu zu hmun hlimna reng reng leh zu in hmang reng reng hian mi lawm zawng aiin mi mi huat thu mi ngei zawng awm te hi an thiam riau thin a nia. Chuvang chuan chu chu thuthlung hlui hunah khan a rawn sawi uar deuh. berin kan hria a. Tin, kha lo kha kan sawi belh duh chu i thuthlung thar fate kan ni a. Thuthlung thar fate kan nia, thuthlung fate kan ni tawh a. Chuvang chuan thuthlung fatena kan tih ngei ngei tur leh kan zawm ve ngei ngei tur thil har tak ni si. Amaherawh chu ringtute Pathian thuthlung fatena kan tih ngawih ngawih tur ni bawk si, mite min rawn enna ni bawk si a awm a. Chu chu tunlaia kan thupui ber te pawh hi a ni awmin kan hria a. Kawng lehlamah chuan Kan Pathian thu hian tunlaia a zuk leh hmuam chungchang hi a sawi lem lo va, amaherawh chu min ti chhe thei reng reng hi kan Bible hian a duh lo a ni. Ama hnen kan thlenna tur leh amah kan biakna tura min ti bahlah thei reng reng ang hi chu Pathian a duh lo. Chu chu kan thinlung atang hian a lo chhuak a ni. Chumi piah lamah chuan Zuk leh hmuam te kan ti a, zuk leh hmuam te pawh hian min ti bahlah em em a, tin kan thinlung chhungril hi a thianghlim chuan thenawm khawvelna ah pawh mite va dem mai lo a, mite dik lohna va zawng a, mahni dik leh fel tha a inngaihna thinlung awm lo a, mite aia hnuai hnung zawka kan va lanna hian leh ringtu kan nihna thuthlung fa kan nihna Tlawmna nun kan va neihna hian thenawm khawvelna pawh hian ih enge remna te a siam a, inpawl hona tha te a siam a, chuvang chuan inthenawm khawvel hona ah pawh hian ih kan tawng danah te, kan ei leh inah te, kan chezia ah te kan fimkhur a, Pathian mi ni awm reng a, thuthlung fa ni awm reng a kan nun theih hi A pawimawh em em in kan hria a, zainah hian a sawi teuh dawn chuan sawi teuh, sawi zel dawn chuan sawi teuh tur tam tak a awm a, thianghlim tur hian Lalpa in min duh a, Thessalonica ah nih chinah khan ka han sawi deuh ngah tawk a, eh Thessalonica tirhkoh pawhna lehkha thawnna chuan thianghlim turin min ko a, eh bawlhhlawh turin min ko lo va, thianghlim turin min ko a ni. A pawisa lo tu chuan Pathian thlarau thianghlim a pawisa lo a ni. A ti a ni. Chuan chuan i kan thinlung a thianghlim chuan, thinlung a thianghlim phawt chuan kan thinlung duh zawng apiang kha kan taksa in a ti thin a ni tih kha kan sawi leh duh a. I ka thinlung in ka ka thawmhnaw emaw ka chetziah emaw thianghlim lo a hmuh chuan thianghlim a duh si chuan hemi ka taksa hi a chetziah tur A hmuhtir tu tur, a tilang tu tur kha ka taksa hi ni tlat mai ni. Chuan Pathian thlarau kan dawng a, thlarau thianghlim kan hnenah lo thleng a, tihian in kuang kuah ta ila awm ta reng ila, thlarau thianghlim ka dawng tih tui nge hria ang. Thlarau thianghlim ka dawn kha a lo lan chhuahna tur leh ka thianghlimna te, ka mawina te lo lan chhuahna tur chuan ka taksa hi a ngai ta a ni. Chuvang chuan he kan taksa ngei hian kan taksa tana Tha lo tur ang chi te, ringtu kan nihna kawngah kan rinna min ti bahlah thei ang chi te lakah hian min ti fihlim sila, chuvang chuan thianghlim tura Lalpa koh te kan nih avangin nitin vui leh khatah kan lo tih thin tawh te pawh kan sim thei lo a ni maithei. Mahse, nitina pakhat zela Kan sim hret hret chuan kan sim vek thei hun hi a la awm ngei ang tih kha ka ring tlat a ni. Lehkha kha ka han tih rik theih tawh ni sila, Lalpana thu kan za atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Lo tawngtai ang. Hallelujah Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zaina hun tha tak Mai hun lawmawm tak mai te nangin min pe a, kan lawm tak meuh meuh a. Tichuan Lalpa tunlai khawvel hrileng avang hian i kohhran ho te pawh Lalpa kan reh ruai a, kan ngui ruai te hian ka hre thin a. Nimahse ngaw Lalpa ka Pathian ropui khawvel lo changkang leh khawvel a finna lo thang lian zel a, aw Lalpa hei YouTube lamah te Phone lam a eng eng emaw atang te pawh a i thu te ngaithla thei te a kan han awm ta mai te hi Lalpa a va ropui em. Heng avang te hian i kohhran ho te pawh hian harh tharna te hi hmu thei ila. Tih hi ka lo duh em em thin a. Aw Lalpa kan Pathian ropui zainah pawh hei i thu te kan han chhiar chhuak a, beirual kan nei mek a, beirual thla te lo her chhuak a, i khawngaihna avangin Daniel hun te kan han hmang a ni a. Eng pawh ni sina zainah kan thu hre hre ve lo te pawhin Lalpa'n bu hun an lo hriat theihna tur atana te, hre ve lo te pawhin a Lalpa'n hriat theihna tur atana I thutak sawi chhawng zel thei tura Aw Lalpa awm hmuna kan awm a hri avanga i biakbu kal thei lo zawng zawng te pawhin kan then leh rual te hnenah kan u leh nau te hnenah te sawi dal zel chunga Lalpa kan hun te kan hman theihna tur atan i hun tha min pek i Lalpa a thlawn mai hmang lo turin zana kan thusir te nen nangin mal min sawmsak leh tur che in leh Lalpa He Venglai bial leh Kohhran ho zawng zawng te pawh zanah hian a bik takin Aw Hallelujah Amen zanah hian Lalpa a ni an hnenah Aw Lalpa in hmu tlang thei ila Aw ka ngaihthu te pawh hi han hriat tir ve te pawh hi ka chak thin a Lalpa han kal rawk rawk a han inhmuhkhawm rawk rawk te pawh hi ka chak thin. Nimahse Lalpa ka Pathian ropui khawvel hi zawng thenna ram a ni a kan awmna ramri te kham a la nih tlat avangin Lalpa kan inhmu thei rih lo a ni. Amaherawhchu Lalpa i lo kal lehna hun te nei tawh avangin in hnenah kan thlen hunah chuan Lalpa inthenna awm tawh lovin, hlim tawp hlau lovin kan la inhmu khawm dawn. Chumi ram chu Lalpa beisei chunga Aw i thute hi Lalpa kan thinlunga kan vawn tlat a, a tawp thleng a rinawm a, i thuthlung vuantu ni theuh thei turin Kan zain Thlarau Thianghlim a min awmpui tur chein min hmangaihtu ka Pathian leh chhun Lal Isu, i thu kan han zir tak te nen mal min sawmsak tur chin i khawngaih malsawmna ka rawn dil a che. Amen.